Isua nen voin zirlai ngai thatu zong zong te in zavain tuk chu nuam vek ule voina kan ngai thak tur thupui chu rinna dingnghet ro ti ani don ani rinna hian dingnghet hi hun to tak seta achan chu khovela min nek tu te hi anat to lutuk wang ani Christian hi rinna kal rinna in ngat ani a ring tu te le khovel mi te danglam na chu rinna chia hi ni khoi thei mu thei chin hi chu khovel nen kan in trom vek theya ma se khovel mi te nen kan danglam na chu mu thei lo thil ani thong ani science team na mang hianin engkim mai hi proof thlap turani a ma se ring tu te rin nei chu proof zo sen rol ani lo mu lo rin ni khovel chuan a she thiam reng reng lo wa rin nei kan lo to chuan kan Christian na hian omzia anei don lo ni rin na Bible in min shil fia saktan chuan Hebrai bung som pakata rin na chu thil bei sei om nge hriat na thil mu thei lo te hriat fia na ni atia thil mu thei mi lo hriat fia chu van hardon tak em tro ma se ring tu te rin na tur ani tlat mai ni pathian in khovel hi asiam ani ti kan thria asiam line kan om lova mu po kan molova ma se rin top tur ani chutiang che chuanin lali so Christian Calvary cross atisenin min tlan to ni ti kan thria min ron tlan na cross bula kan om lova mu po kan molo ma se min tlan ngei ni ti kan thria chu chu rin na chu ni chu wang chuan engtik niamo khovel hi ala top dona chu khovel to pa chuan lali so Krista chu avoi ni na tan ro pui takin hele ya aron kal le dona ami te tu na rin om tlat te tu na rin na nget tlat nei te hi ron lam dona ni chu chu kan ring ani chuan voin hian adu ta na om ve to tur kan ni a chu rin na chu alo thleng ngei don ani ti hriat fian le rin na chu ni a chu chu kan ring tak setani chuan voina lali so Krista local mai turatana in ring reng tur kan ni ti hi kan zir chu atul tak setani Isua nen voin zir lai ngai thatu zong zong te in sava in hun man nuam vek ule